Chawlni School thlirtu duhawm tak tak te keini thian tum hian chibai kan han buk leh cheu a ni. Zirlai kan zir chho mek a, hei tunah chuan zirlai pakuana kan lo thleng leh ta der mai a ni. Hun a liam chak hle mai, Sangni 25 kan kai chho dek dek emaw kan ti a, tunah chuan zirlai pakuana zirin hun kan lo hmang chho leh dawn der mai a. Pathianin min kaihhruaina leh min awmpuina zawng zawngah khan thlirtu te tan pawh ni se, hmasain Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Zirlai pakuana kan thupui tur hi lei leh van huap indona tih a ni a. Adventist tan chuan hei hi chu thu thar lutuk a awm lem lo va, amaherawhchu Pathian thu hi thu hlui thu hlun a ni a, Thlarau Thianghlim awmpuina nen kan zir chuan mitin tan thu thar a ni zel thung erawh tih erawh Kan hriat theuh ang khan tun tuma kan zir tur pawh hi a dangdai leh hle mai a, pawimawh hle dawn a. Nang leh keiin a kan hriat thiam loh te, tun hma kan ngaih pawimawh loh ang chi te pawh zir chhuah a kan tan hlawkna tur atan a lo nih theih ngeina turin kan zirlai te that taka kan zir theih bawk nan tawngtaina tawi kan nei nge. Lalpa'n Pathian min hmai min kaihruaitu van indona, lei indona, Lalpa tunah sawi ho turin keini mitlawm tak tak i chhia hlawh te Lalpa i hma kan lo kun a, finna leh thiamna pawh kan nei lo. Ngaithlatute tan pawha Lalpa hriatthiamna tura tawngkam pawh kan nei lo a ni. Mahse Thlarau Thianghlim awmpuina nen he thui kan sawi kan zir ho theihna turin min tanpui ang che. Ngaithlatute tan pawh Lalpa I khawngaih tanpuina, Thlarau Thianghlim awmpuina nena an lo ngaihthlak a, an tan kan za tan hlawkna kan chhar theuh thei nan leh kan khawl bungrua te i hnenah hlanin Isua hmingin kan rawn dil e. Amen. Kan sawi ta angin lei leh van huapa indona hei hi pawimawh khawp mai ni. He khawvelah sual a lo luh chhan a ni ta a. Tin, zirlai hmasa lamah te sual awm dan te, Pathian ina sual a huat dan te kan han en chho zel kha a ni a, tunah chuanin engvanga sual lo awm nge tih hi kan thlir chho zel dawn a ni. Genesis bung thum chang 15 kan chang inngah nei lo chhiar ang u. Sabbath School bu emaw Bible kan neih chuan lahin min lo keu a, min lo keu pui a, min lo en pui ve dawn nia. Lo chhiar ang. Tin, nang leh hmeichhia hi ka indo tir ang cheu a, i thlah te leh a thlah te pawh ka la indo tir bawk ang. Chu mi chuan i lu a la ti thitling ang a, nangin a ke artui i la ti thitling ang. Ti a ni. A chang an chhiar te, thu an chhiar te, Lalpan kan zatan mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan sawi ta angin Krista leh Setana indona hi he lei atang intan ni lovin van atanga intan a ni a. Chu chuanin leiah nghawng a rawn nei a, chu chu tunah hian kan kel chho dawn, kan en chho dawn a ni a. Tunhma tiang chu Tam zawkte chuan Kristiante chuanin he chanchin hi Kohhrana an thurin te, Kohhrana ah an sawi lar em em te pawh a ni thin a. Amaherawhchu tun tun dinhmunah erawh chuanin heng chanchin te pawh an hre hre lo tam tak an awm tawh a ni Kristiante inti te zingah pawh hian. Chu chu a pawi em em a, amaherawhchu nang leh kei hretu te zingah kan lo tel te, pawmtu te zingah kan lo awm te hi a lawmawm em em thung a ni. Heng chanchin tha bu pali te hianin, he mite bu pali chauh pawh hianin Setana leh Krista Pathian indona hi an sawi nasa em em a, ti hian Sabbath School chuan a rawn ti a. Chanchin tha bu pali te chauh pawh hi Pathian dodal dodal ngar ngartu Setana leh ramhuai te hnathawh dan sawina in a khat a ni ber mai a ti hial a ni. Chuvang chuanin kan zirlai hi ngaihthah chi a ni lova tih kha a chiang phawt a nih chu. Chanchin tha bu kan tih te ah khan an sawi tam hle a nih chuan kan tan pawh pawimawh hle tihna a nih chu. Tun karah hian hetiang hetiang zawhna te hi kan han chhan theih kan tum dawn a. Bible khawi laiah tak hian nge lei leh van pum huapa Pathian leh Setana indona chu indona Sawina chu awm a awm le tih kha kan en ho dawn a ni. Tin, pahnihnaah chuanin Bible-in a sawi danin he indona hi eng anga indona nge ni a ti a ni. Eng ang indona nge tih kha. Tun karah hian kan en chho mawlh mawlh dawn a ni. Sunday ni zirlaiah kai chho ta ila, hei hi hmelma pan a tih a ni an tih kha thupuiah kan hmu a. Mathai bung 13 chang 24 atang hnih sarihah khanin lo neitu in chi tha a lovah khan a theh thu kan hmu a. Amaherawhchu a lovah khanin Buh lem a lo to ve tlat mai ni. A bawihten an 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 hmuh khan a an pu hnenah an va kal a, Ka pu, i lovah khan buh tha i theh ni lawmi, chi tha i theh ni lawmi, khawi atang nge buh lem chi tha lo saw lo awm theih tih kha an pu hnenah khan an zawt ta a ni. Marawh chu ah Chang 28 atanga 30 te kan en chho leng a tin explanation maw a hrilhfiahna Mathai bung 13 tho chang 37 tang chang 40 ah te pawh khanin kan en chho dawn a ni. A bik takin hemi inkar hi kan en dawn a, hemi Mathai bung 13 chang 24 tang chang 30 inkar hi kan en ho dawn a, chumi atanga a hrilhfiahna kha chu kan sawi ta ang khan chang 37 tang chang 40 kha a ni leh dawn a ni. Kan hriat sa vek a ni he thawn he thawnthu hi. Amaherawhchu chu zirlai hianin a rawn dah ngai pawimawh hle in nikhat zirlai tan a rawn dah tawp mai atang hianin enge zir chhuah belh tur kan neih tih kha uluk takin kan en ho dawn nia. Tihian chang 27 na hi Kan sawi nawn leh duh a, ka pu i lo ah sawn buh chi tha chauh i theh a ni lawm ni kha? Buh lem te saw engtia lo to ve ngawt nge maw ni le tih kha a bawih te khan a pu hnenah an zawt a ni tih kan hria a. He zawhna hi khawvelah pawh thil chi hrang hrang lo thlen chhan hriat kan duh changa zawhna kan hman thin, kan zawh thin a ni ngeiin a rinawm a ni. Engatinge sawtiang sawn a lo awm? Engatinge Sawtiang saw a lo thlen theih maw? Ngatinge ka chungah hetiang hian a lo thlen theih tih ang chi te zawhna kha hei i mi tlanglawn zawh theih tur chi mi tlanglawna kan zawh thin a nih chu. Pathian hian he khawvel hi tha vekin a siam a nih chuan eng engatinge thil tha lo tam tak a awm bawk si tih te heng zawhna te hi a pawimawh A, tunlai khawvela mi tam takina an zawh a ni. A nihna takah chuan Kristian lo te hian an zawh nasa leh zual a. Kristian te erawh hi chuan a, Bible te ringtu a inchhal chhiar thin te chuanin heng zawhna chhana erawh hi chu Kan hriat theuh a rinawm a ni. Amaherawh chu Adventist zingah pawh hian heng zawhna hi zawh tam tak an awm ka ring a. Tin, kei pawh hian a chang chuan ka zawt thin, eng vang a lo thleng nge, eng a ti nge tih te pawh hi harsatna kan han tawh te hianin mahni inchhut let chung en zawhna te pawh ka zawt ve thin a ni. Hei chu zawhna common a ni. Amaherawh chu chhanna hi lo neitu ina a pu ber ina a chhanna hi a ni tlat a nih chu. Tihian lo en chho ta ila. Tin ani chuan an hnenah, Chu chu hmelmahin a lo ti ta a nih chu, a ti a. Chu chu chhanna a ni. Hmelmahin a lo ti ta a nih chu. Hei kan zir chho zel dawn a, Monday-ah te, Tuesday-ah te tiang khanin kan en chho zel dawn avangin helai hianin kan cham rei lutuk lo vanga a thawnthu kan hriat ang kan hriat vek tawh avangin hmelma paina chutianga buh lem te a lo the ni tih Kan hre ta a, chu chuanin tunlai khawvelah ti hian zirlai pawn a rawn dah ang a rawn dah a. Tunlai khawvelah harsat mang an buaina te hi engvanga lo awm nge Setana thil tih a ni tih kha khalai khan tawi mang khenin a chhan thei nih chu chiang lutuk siin maw. Chu chu kan Sunday ni hian hrethiam se min duh em em a ti hian a rawn ti leh a. A nih leh chungte chu Va la khawm mai ila rem i ti em? tih khan a chhiah loh te khan an ti ta. Mahse a pu in an ti nge tih la khawm lo vang a ti. An lak khawmna avang khanin buh tak te chu an lo pawt palh ang a tih kha a hlau em em a. Tikhan to za rawh se, buh sengtu ten buh lem leh buh tak chu an thliar mai ang a ti a ni. Buh lem te chuan lang an tel khawm a, an hal kang ang a ti a nih chu. Chutiang chuanin he khawvela Kristian nun kal chho zel awm dan tur chu a riruang kan hmu thiam ta a ni. Kan dam chhung hian Pathian mi leh Pathian mi lo kan nung za reng dawn. Kohhranah pawh a awm reng dawn, chhungkuaah pawh awm dawn. Thianzauah pawh a awm dawn, khawvelah pawh a awm. Chuvang chuanin buh tak leh buh lem hi an to za ang khan tikhan kan awm tlang vek dawn a ni. Buh lem nih erawh chu i tum lo vang u, buh tak vek nih kan tum dawn nia tih kha Sunday zirlai hian min zirchhuahpui a duh bawk a. Chumi ah chuan kan fimkhur a ngaih chu buh lem emaw kan tih kha buh tak a lo nih theih miau avangin tun leh tunah keinin hmalain thil kan tih a ngai lo tih hi zirlaiin min zirchhuahpui tum bawk a ni. Chu chu pawimawh em em mai a, thenkhat chuanin a ani saw a kohhranah pawh ti tha duh si lo, rawngbawlna pawh ti tha duh si lo tiin an lo hnawl mai thei. Mahse chung chu keinina kan lo tih tur a ni lo. Nakinah Isua lo kal hunah Isua'n dik taka rorelin buh lem te chu a la hui khawm ang a, buh tak te pawh a la hui khawm a la dah hrang a la dah hrang hmak dawn a ni. Chu chu kan nghah thiam, dawh thei taka kan nghah thiam ngai a ni. Engtin nge a puin a tih? Tikhan to za rawh se a ti. Dawh theihna a sawi nih chu maw? Dawh theihna Kohhranah pawh ni se, bik takin Kohhran hei kan han tum tak te chu Kohhran chhungah te pawh hian a ni leh a ni mah zawk a. Local Kohhranah pawh ni se, Adventist family hrim hrimah pawh ni sela, tumai kan in hnawlin kan in tuithlar thei lo. A chhan chu heng mite hi nakinah mi rinawm tak tak te pawh an la ni thei tho a ni. Buh lem emaw kan ti a kha. Maw keini chuan a lem leh takah khi kan hre, a chhungah hi chuan hriatthiam a har thin. Mahse Pathianin a hria, Pathian rorelna kan nghah thiam. Chulai karah keinin theih tawp a tan la a, kan lo kan lo puih bawm a kha a ngai a ni tih kha Sunday ni kan zirlai kan zir theih te a ni e. Awle, a lawmawm hle mai. Tunah chuanin Thawhtanni zirlai kan lo en ang a. Thawhtanni zirlai kha thupui chu lei a indona lo chhuah dan tih a ni ta. Sunday ni zirlaiah khan Diabola chu Pathian hmelma tiin min min hrilhfiah tawh a. Buchi thehtu hmelma pa kha, buchi lem lo thehtu kha Diabola a ni tih kan hre tawh a. Diabola chu tunge tih chuan Setana kha a ni mai a. Lucifer-a te pawh Bible chuan a lo ti bawk a, kan hre tho a. Tichuanin leiah hian engtin nge chu Pathian leh Satan inkar indona, lei leh van huap indona chu engtin nge lo tan, leiah tak hian engtin nge lo intan tih kha Genesis bung thum chang khat atang sarih kan chhiar chuan chiang takin kan hmu thei a, zirlaiin a rawn dah chhuah angin. Tah hian engtin nge Chu lei a indona chu engtin nge tan a lo nih? Chu Diabola tho chuan, Diabola tih rulpui Setana tho chuan bul a lo tan a. Tah khanin mihring Evi leh Adama te kha a thlem a. Genesis bung tum chang khat atang kan chhiar chuanin Pathian nihna dik lo tak tak mai kha Setana khan mihring te rilru a tuh a tum a ni. Kha khat indona lo intan dan a ni ta. A bik takin Evi kha thlem khanin Genesis bung thum kha lo chhiar theuh ta ila bung thum chang khat atang chang sarih. Ti hianin Setana khan zawhna hmasa ber ah khanin entin nge lo a a zawh tih chuan huana thing rah reng reng hi in ei tur a ni lo a ti elo maw a ti a ti ni. Awmzia chu Pathian nungchang kha Pathian kha mikhirh deuh hmangaihna nei lo Engmah kha tih phal lo ang khan zawhna rawn siam phawt a ni, Pathian Pathian nungchang ni lo tak kha. Mar chu kan hriat kan hriat angin Evi khan Pathianin a phal vek a thing rah hi mahse huan lai taka awm thing rah erawh chu Pathianin in ei tur ni lova in ei ni la laiin in thi ang tih kha a sawi ta. Chutah chuan Hetah tak hian Setana hian Pathian nungchang dik lo tak kha a rawn puh leh ta. Thi teh suh e rawn ti ta a ni. Awmzia chu Pathian kha dawt sawi angin a rawn puh leh ta a ni. Chu leia indona chu engtin nge rawn tan? Dawt tho, buh chilem tuh tho kha a ni, dawt tho kha a ni, Setana hian a rawn tan. Chu tak mai chu zirlai hian thawhtan ni zirlaia kan hmuh theih a ni a. He leia indona lo intan dan chu chumi Pathian leh Setana inkara Pathian nungchang dik lo tak Satanan a puh a, tichuan i mihring ten an lo ring ta, tichuan sualah kan lo tlu ta a ni, kan hre theuh a. He Pathian leh Satan inkar indona ah hian mihring te chu loh theih lovin kan la tel tho tho a nih chu. A chhan chu Pathianin duhthlan tur min pe a, he khawvel a siam khanin tha famkimin a siam a ni. Genesis bung khat kan chhiar phei chuan engkim kha a tha vek mai a ni, sual kha awm lo re re. Mara chu hetianga Satanan theihtawp chhuah a mihringte rawn thlem thluk takah chuanin he khawvelah hian chhiatna tam tak a lo chhuak ta a ni. Chu chu nichina zawh Sabbath chawhnu leh Sunday-a zawhna thenkhat. He khawvel hi tha famkimin Pathianin a siam si chuan engvang nge thil tha lo tam tak hi a lo awm tak tih kha a chhana pakhat a ni thei a. Chu chu enge tih chuanin Pathian leh Satan inkar indona, Satanan mihringte min bum a, bu chi lem a rawn tuh a, tichuanin mihringten kan tawrh phah ta a ni. Chuvang chuanin he khawvel thil tha lo lo thleng zawng zawng hi Pathian ti ni lo tih kha pakhatna thawh tan ni hian kan hre chiang thei a. Tichuanin Pathian ti ni lova Setana rawn ti ni a, chuvang chuanin Setana leh Pathian inkarin indona kha a awm a, chumi a nghawng chu ni tih kha chiang takin he thawh tan ni zirlai hian kan hre thei a. Chu chu zawhna tam tak nei thin Kristian te zingah pawh awm ang, ringlo mite Kristian ni lo te zingah pawh awm ang. Chumi tan chuan chhanna pakhat a ni a. Amaherawh chu duhthusam a chhan erawh chu a har viau ang a chhan chu chhiatna tam tak kan tawn hian keimahni kha tuartu kan nih vangin mittui a tla a, a then phei chu thihna te, inthenna te, natna, mittui tlakna tam tak kan tuar a ni. Chuvang chuanin a chhanna hi chu Bible-ah chuan awm teh meuh mahse kan rilru erawh chuanin duhthusam awm lo mai thei. Amaherawh chu chumi zawnah chuan Pathianin hetiang em em a fiah taka Bible-a min hrilhna hian ring ngam thei ila kan tan malsawmna nih ngei pawh rinawm a ni. Tichuanin chu chu leia indona lo intan dan a ni ta. Indona kan tih khan Hei, mihring ina kan sawi thin indona, ralthumna indo kha ni lo ta. Kan thinlung chhungrilah Pathian duhdahna nung tura duhthlanna min pekna zawnah khan Setana hian ama lamah thlemthluk min tum ve a. Chumi inkar a chhia leh a tha, Pathian duhzawng leh duhloh zawng, hmangaihna leh huatna, thu dik leh thu dik lo, Buh chi tha leh buh chi lem khami inkar indona kha a ni tlat mai ni. Chuvang chuanin kan nitin nunah chu indona kar awm ve kan nih vangin tu lam nge kan tan dawn tih kha zawhna pawimawh tak mai a ni. Awle, thawhleh ni zirlai kan lo lut leng a, thawhleh ni zirlai khan vana indona lo chhuah dan a ti ta. Thawhtannia khanin lei indona Lo inchhuah lo chhuah tan na chu Genesis bung Genesis bung thuma kan hmuh Setana leh mihring Setanan mihring te thlem na atangin lo intan dan kha kan hmu ta. Tunah chuan van atang engtin nge lo intan? He leiah lo awm hma daih tawh khan van a lo intan tawh tih kha kan hria. Hmasa berin chu Diabola kan tih thin Lucifer-a Setana hi Bible chuan Pathianin tha famkimin a lo siam ve tlat mai a ni pawh kha. Vantirhkoh chungnung ber Tha famkim finna a khat mawina tinreng nei niin Pathianin a lo siam a. Chu chu Ezekiel-a bung 28 chang 12 chang 13 te kan chhiar chuan kan hmu thei a. Chutiang khawpa fel, tha, famkim thuneihna nei chuanin finna a khat mawina tinreng nei chutianga Setana chu Pathianin lo siam ve tlat mai a. He Setana bawk hi engtin nge vanah Pathianin chutianga chawimawina a neihna atang engtin nge a lo tluk chhiat, engtin nge Pathian chu lo do ve, vana indona lo chhuak turin engtin nge tan tih kha Isaia bung 14 chang 12 atanga 15 kan chhiar chuan chiang tak chiang em emin kan hmu leh a. Isaia bung 14 chang 12 atanga 15 ti hian kan chhiar ang. Aw varparh, zinglam fapa, engtizia nge vana ta i tlak tak chu le? Hnam tin titlawmtu engtizia nge leiah sahthlak a i awm tak chu le? a ti a ni. Michina Ezekiel a bung 28 a varparh arsi tha famkim a siam fina khat mawina tinreng a nei kha he varparh arsi Setana, Lucifer-a kha a ni a. I rilruah chuan a ti, engtin nge a rilruah engtin nge chutiang a sahthlak lo nih chhan kha? Vanah ka chho anga Pathian arsi te chung lamah khian ka lal thut phah ka chawi sang ang. Inkhawmna tlang hmar tawp ret te awmah chuan ka thu anga, chhum aia sang zawkah te khian ka chho vanga, chungnung bera ang chungnung bera ang maiin ka awm ang i tih thin vei nen khan a ti a ni. Awle tah hianin awmzia chu Setana kha Pathianin Setana kan tih mai thin Lucifer-a kha Diabola te pawh kan ti thei ang chu. Vana Pathianin tha famkimin a siam a, mawi em emin a thuam a, mahse a siamtu Pathian kha chawi mawi lovin amah khan chapona lo chhuak ta a ni. Tah hian mak deuh mai chu mi tam takin Setana kha engvang nge Khami rilru, chapona rilru, Pathian itsikna rilru, indahsan theihna rilru kha engvang nge Pathianin nei tura siam an ti ni. Mahse zawhna, zawhna dik lo niin ka hria a, chhan chu. Pathianin khami rilru nei turin a siam ni lovin, khatiang rilru a chhia leh a tha engkim nei thei tur khawpa famkim khan Pathianin a siam tihna a ni awmzia chu. Chutiang khawpa duhthlan theihna, chutiang khawpa advance kan tih ang chu changkang em emin mihring hi, mihring pawh vantirhkoh te pawh hi Pathianin min siam tihna a ni chu. Chumi zawn atang chuan Setana khan a duhthlanna, duhthlanna freedom of choice te pawh kha Pathian a pek tel vek avangin ama duhthlanna ngeiin a rilru kha kalpui a, a chapopui a. Tichuan Pathian kha a do dal a, vana indona a lo tan, a lo intan tih kha kan hre ta a ni. Chuvang chuanin Vana indona lo tanna chu enge Setana kha a chapo a, Pathian anga indah a tum a, Pathian kha do dal ve tlat mai a ni. Siamtu kha Siamtu Pathian kha a do dal tlat mai a ni. Chu chu vana indona lo intan dan zirlai thawhlehni zirlaia kan hmuh a ni a. Chuvang chuanin hetah hianin pawimawh deuh mai chu he leia indona a chhia leh a tha mihring tena loh theih loha kan tel vehna hi van atang lo intan tawh a. Van atang lo intan tawh a ni vangin tichuanin tisa lam zawng indona ni lovin thinlung chhungrilah rilru chhungril chhunga indona a ni a. Chuvang tak mai chuan keini pawh hi thinlung chhungril atanga hnehna kan chan thei a pawimawh em em mai a ni. Nitin nitin thlemna kan tawhna apiangah hianin Pathian lamah nge kan tan dawn? Bumtu Setana lamah kan ṭan dawn tih kha indona tel kan nih vangin thinlung zawng zawnga fimkhur taka he indona hian tel tur kha nia. Chutah chuan thu lawmawm em em mai chu nge tih chuanin Pathianin ṭanpui turin Lal Isua Krista he khawvelah a rawn tir a, kan tan a rawn thi a, a tho leh a. Chu chu Lal Isua Krista chu ring a, a hnung zui tura pawm a, a hnung zui tura inhlan apiang te leh nitin a Pathian duhdan anga nung tura kan thinlung kan hlan kan pek pek phawt chuan he indona hian hnehna changtu kan ni zel dawn tih kha thu lawmawm tak mai a ni bawk a ni. Chu chu thawhlehni zirlaia kan zir theih te a ni awm e. Tunkar kan zirlai hi a pawimawh ngang aniang kan sawi ngai kan rawn sawi nawn kan rawn sawi nawn mai thei a, tin lo ngaithlatute khanin Hei thu hi chu ka hriat sa alawm tiin ti mai loin ngun takin min lo ngaihthlak sak ula, hei thu vawiina kan zir tur te nilai nia kan rawn zir tur te pawh hi a pawimawh em em leh dawn a, a thupuiah hian chibai mi buk chuan tih a ni. Satanan Pathian thutthleng pheh thluk sak a tum dan chu Mathaia bungli leh Luka bungliak te kan hmu a, tin Isua thlem a nih chungchang te pawh tah hian kan hmu a, hei hi phuahchawp mai mai a ni lo a, a tak a ni tih pawh Bible changa kan hmuh avang hian a chiang em em leh zual a. Tin, Setana leh Krista an indona chungchang hi thawnthu ngaihnawm tak a nih rualin bur a rawn ṭo chhan dan te kan ngaihtuah chuanin A rawn awm chhan dan erawh hi chu a tawrhhlelh awm hle hle bawk a ni tih hi a chiang em em mai a. Mathaia Bungli chang khat atanga 11 kan en chuanin Krista leh Setana indona tia kan sawi hi a taka thleng ngei a ni tih a chiang a ni kan tih tawh kha. Tah hianin Isua hianin Diabola thlem thlem tur hianin Thlalera thlarauin a hruai chho a ni tih Mathai Bungli chang khatah kan hmu a. Tah hianin kan zir tur tha tak mai awmin ka hria a, he thlemna hi a tawk dawn a tawh hma hianin Isua hianin ni 40 leh zan 40 chu ngeiin a tawngtai phawt a ni. Pathian Fapa meuh pawh Setana thlemna a tawh hmain khatianga a inhlana Pathian hnena nena inpawlna a mamawh a nih chuan nang leh kei hian nitina thlemna kan do theihna tur chuan nitin Pathian hnena kan inhlan hi a pawimawh hle a ni tih hi tah hian kan zir chhuah theuh ka duh a, kan tih theuh ti theuh ang u tih pawn ka insawm nghal duh a ni. Tichuan ni 40 leh zan 40 chu hmei a awm tak avang khan Setana pawh khanin Diabola pawh hian ti teh ang, a ril a ṭam ngei ang tih kha a hriat avangin a bul hnaia awm lungte kha chhanga chantir tur khan a rawn thlem ta a ni. Tah chuanin Isua khanin Pathian thu hmangin mihring hi chhang chauhin an nung lo a ni tiin a lo chhang a. Setana thang chu a per ṭhelh ta a ni tih kan hmu a. Tin, a pahnihna atan chuanin Isua kha hlei hluak taka chettir tumin biakin chhipsumah a lawn chhohpui a. A zum lai tak atangin zuang thla turin a ti ta a. Tah chuanin Pathian thuin a sawi tum ang ni miah lovin Pathian fapa i nih tak tak chuan vantirhkoh ten an lo veng tlat dawn che alawm tiin a hrilh ta a ni. Tah pawh hianin Pathian thu hmang vekin Setana hianin eh Pathian Tah pawh hian Pathian thu hmang vekin Isua'n Setana chu a hneh leh ta a ni. Tin, thlemna pathum a lo thleng ta tah chiah hianin Diabolan Isua a thlem a tum chhan ber a rawn lang chiang ta a ni. Tah hian eng nge ni kan tih chuanin Diabola chuanin Isua hi tlang sang takah a hruai chho ta a, khawvel ram zawng zawng leh a ropuina chu a entir a. Tah tak hianin a tum ber enge lo lang ta kan tih chuan bawk khupin chibai mi buk la, heng zawng zawng hi ka pe vek ang che a ti ta a ni. Hei hi Mathai Bungli chang riat leh chang kua kan en chuan kan hmu thei a. Tin, Mathai, Luka Bungli chang rawkah te hian a lo ti bawk a, Diabola hian heng zawng zawng chunga thuneihna leh a ropuina hi ka pe ang che, ka hnena pek a ni tawh si a, ka duh apiang hnenah ka pe bawk thin tiin a sawi a ni tiin Mathai'n a lo ziak bawk a, Luka paw'n a lo ziak bawk a ni. Setana hianin heng zawng zawng hi ka ta a ni, mahse kha mi pe let tur khan chibai mi buk la a ti a ni. He chibai bukna hi Pathian chauhin a chan tur a ni a, kha Pathian chauhin a chan tur kha Setana hianin chan ve a tum tlat mai a, chu a tum tlat mai a, khami nei tur khan Isua hnenah khan a thlem a nih kha. Hetah pawh hianin Setana thlemnah chuan Isua chu a tlu lo a ni. Setana thlemna chu a hneh leh a ni tih kan hmu bawk a ni. A lawmawm hle mai a nang leh kei hianin Pathian hnena kan inhlan phawt chuan Isua'n Setana thlemna a lo hneh tawh ang khan nang leh kei pawh hian kan hneh thei thin dawn a ni tih hi i zir chhuah theih ni sela. Efesi bungruk chang 12 ah hian kan buante chu tisa leh thisen ni lovin lalna te leh thuneihna te Thim chunga khawvel roreltute leh van hmunah te thlarau sual ho awmte an nih zawk thu min hrilh a ni. Hengte kan han hmuh hian leh kan hriat hianin nang leh kei hian hlau tur chu kan ni miah lo a ni. A chhan chu Pathian Isua kan bulah a kan hnenah a awm a, engkim engkimah min tanpui dawn a ni tih hi kan hriat avangin hlau tur kan ni lo. Chutih rual chuanin Heng thlemna te hian min thlem reng a ni tih kan hriat avang hian enge tangkaina awm ta kan tih chuan he zawhna pawh hi tah hian zirlaiah pawh khan a rawn zawt a, nang pawn lo ngaihtuah ve la, ih min beitu kan nei reng a ni tih kan hriat reng hi enge tinge a pawimawh em em a ti a ni. Eh nang pawh i rilruin lo chhang langin keina ka rilrua ka lo keina ka lo chhan ve duhna chu Beitu kan nei reng a ni kan hriat tih kan hriat hian inthlah dah lovin Pathian kan au dawn a, mahniin kan hneh thei lo a ni tih kan hria a, chuvangin min tanpui turin Pathian hi kan au thin dawn a ni tih kha ka chhanna a ni tih kha ka rawn sawi tel duh a ni. Tichuan ningani zirlai kan kal chho nghal mai ang a, lei leh van pum huap indona nih phung a ti a ni. Eng ang ten nge an indo thin tih lei leh van indona hi khawvel indona te anga silai te hmangin bomb te hmangin nge an indo a, engtin nge an indo ve reng a nih phung chu engte nge ni tih ni ngai nih hian kan sawi ho dawn a ni. Pathian leh Setana indo thu sawina Bible chang engmaw zat kan hmu a ni. Mahse tah hian zawhna awm ta chu chutiang indona chu engtin nge a thlen theih? Pathian a ni a, ama siam khan engte nge a siamtu Pathian ni chu a va do leh thei tih kha zawhna a awm ta a ni. Tin, he indona hi thuneihna neitu zawk nih inchuhna lo ni ta se a ti maw? Kei pawh amahin ka ti thei lo, thuneihna chuh lo ni ta se chuan tan a nih hma hauh khan hmehmih nghal daih a ni tawh dawn a ni. Chuvang chuan hei hi thuneihna inchuhna ringawt a ni lo a ni tih kha a lang a. Chutia nih chuan eng nge ni ta, eng chu nge an indona chhan ni ang tih kha tah hian zawhna awm leh ta a ni. Pathian lehkhabu kan en chuan hei indona hi Pathian nungchang chungchang a inbeihna a ni tiin a sawi a ni a ti a ni. Diabola chuan dawt phuah chawpin Pathian chu a puh ta a. Pathian chu thafamkim leh hmangaihna khat a ni lo tih ten a sawi ta a. He thu a vawrh chhuah ni a vawrh chhuah hi thil tih theihna hmang emaw, tih luihna emaw hmanga hneh ngawt theih a ni lo a ni. Ama nungchang leh Setana nungchang khaikhinna hmang chauhin hneh theih a ni dawn a ni tih kan zet lai khan chiang takin a rawn sawi a. Tin, Pathian hian sual a hmachhawn danah hianin dikna leh thu tak chauh hmang hianin a bei ve a ni Setana hi. Setana erawh chuanin engtin nge tih ve thung tih chuanin fak derna te, bumna te, puah phuah chawp te in a do ve a mihring te kha a thlem ve thung a nih chu. Engtin nge sawi tih chuanin Pathian sawrkar inkaihhruai dan chu dik lo tak a ni tih ten a sawi ta a ni. Tin, Pathian chu vana awm te zawm tur dan a siam kawnga hleih nei a ni tih ten a sawi a. A pahnihnaah chuan Inchawisana duh vang alawm Pathian hian a thil siam te chu a hnenah inpe vek turin a ti a, a thu pawh hi a kawi a kawi a ngil a zawm vek turin a phut tlat a ni teh a ti a ni. Chuvang chuanin vana awm te hma leh khawvel zawng zawng a cheng te hma pawh hian Pathian sawrkar chu a dikin a fel a, a dan pawh a tha famkim a ni tih hi Pathian hian a lantir a ngai a ni. Chawp leh chilh Setana kha hneh bo mai kha a rem tlat lo a ni. Dik taka a tih kha a ngai tlat a ni. Setana lah chuanin lei leh van tana tha ber tur duhtu nih angin a lo insawi ve reng bawk si a ni. Mahse, luahlantu nungchang dik tak leh a thil tum chu mi zawng zawngin an hrethiam vek tur a ni a. Ani pawhin a thil siam tih Thil sual tih te hmanga a nihna dik tak lan chhuah tir nan hun tam tawk tak a ngai ve tho a ni tih zawlnei ropui tak Pi Huai te chuan indona ropui phek zali sawmkua pariatah a lo ziak ve a ni. Tin, Johana Bungriat chang 44 leh li nga te chhiar langin tichuan thupuan bung 12 chang sarih atanga changkua chhiar bawk langin heng tute hian Diabola nungchang leh a ruahman te engtin nge a puan zar sak a ti ta a ni. Ka then a zar kan rawn sawi tawh a, tah hianin tunna bung leh chang ka rawn sawi atanga ka rawn sawi chhuah duh chu zirlai buah khan a awm tho a, bun neih chuanin lo en ve ulangin a no a nei lo te chuanin ngun takin min lo ngaihthlak sak ulang. Pakhatnaah chuanin a tir atang reng khan Diabola chuan Diabola ruahmanna reng reng hi Pathian hi dik taka rorel thin leh hmangaihna khat a ni lo a ni tih hi a thil siamte zawng zawng te hnenah rintir a tum tlat a ni. Tin pahnihnaah chuan Pathian dan pawh hi mihringte rah behna atan a siam a ni a, anmahni hrehawmna thlentu mai nia ngaihna neihtir pawh kha a tum bawk a ni Satana hian. Chutiang chu a nih avangin Isua pawh hianin dawt thei tak dawt pa ni bawk ti hialin Setana kha a sawi ve a ni tih hi Johana Bungriat chang 44 te kan en chuan kan hmu a. Setana dawt sawi te leh bumna thu te chu Isua khanin a rawn hma a rawn hmachhawn chho zel tho a ni, a rawn hmachhawn zat zat a ti teh ang. A thil tih theihna zawng zawng pawh amah chawpin a la ti boral vek dawn a ni tih hi Johana thawnkhat bung thum chang riatah te Hebrai bung hnih chang 14 te kan hmu a ni. Heng thu han chhiar hian keini ringtute tan chuan a thlamuan thlak a ni ta ro maw? Isua hian Setana bumna zawng zawng chu a rawn hmachhawn tawh a, a hmachhawn zel dawn a, nakinah chuan amah chawpin a la ti boral dawn a ni tih han hriat hian a thlamuan thlak a ni. Nang leh kei hian Isua kan neih phawt chuan nitina min beitu Setana bumna hi dona leh min thlemna hi kan hneh dawn a ni kan tih tawh kha. Tin, thupuan bung 12 chang kua leh chang sawmah chuan Setana hi tite'n a lo sawi a, Rulpui tar tih te, van hmuna Pathian mite hek thintu tih te leh khawvel zawng zawng bumtu dragon lianpui tih ten a lo sawi a. Diabola tih a an lo lehlin Greek thumal awmzia tak chu dawta mi rel chhetu tihna a nih chu. A rapthlak ta ro her hming hi. Chu chuan Krista leh Setana indona hi thurin chungchang, Pathian nungchang chungchanga inhnialna a ni tih a tarlang chiang hle a ni, a ti a. Chuvang chuanin ningani kan zir lai atanga kan zir chhuah lei leh van pum huapa indona nih phung an rawn indo dan te tlem azawng kan rawn tarlang a, hun chu nei ila tam tak sawi tur a awm dawn a. Tun tun atan chuanin kha zawng kha ka rawn sawi theih ni selangin Pathian nungchang leh an thurin thurin chungchanga inhnial an ni tih kha kan hre tawh a. Chuvang chuan nang leh kei hian fimkhur takin. Diabola Setana thlemna indohna karah kan leng a, kan indo ve reng ni chenah pawh kan ngaithla tawh a, kan thinlung ngaihtuahna pawh indona awm reng kan tih kha thil tha leh tha lo duhthlan tur kan neih ah khan enge kan thlan zawk dawn? A dik leh a tha kan thlan reng theihna tur chuan nitin Pathian hnena kan inhlan a kan tawngtai teh ngai a, Bible te kan chhiar tam a ngai a ni tih kha ka rawn belhchhah duh a ni, ka lawm e. A lawmawm hle mai. Zirlai kan zir theih te chu kha zawng kha a ni a, he lei leh van huap indona thupui hmanga kan han sawi tak zawng zawng te ah Sunday nia kan zir hei hi hmelma pan a tih a ni tih te thawhtan nia khanin leia indona lo chhuah dan te kan en tawh a, tin thaw leh nia vana indona lo chhuah dan te nilaiah khan chibei mi buk chuan tih Setanan Isua thlemna chungchang te, tin, Ningania lei leh van pum huap indona nih phung a rawn sawi tak te kha kan hriat reng in ka ring a, kan tha taka kan zir chuan hlawkna nasa tak kan dawn pawh ka beisei a ni. Ti hianin zir belhna indona ropui phek zali sawmkua pahnihna ah khanin Pathian lehkhabu ah hian Pathian chu Vana sual lo luhnaah mawhphurtu a ni lo tih aia chiang zawk thu dang a awm lo a, a ti a nih chu. Pathian hi sual lo luh chhana mawhphurna neitu a ni lo. Lalpan a phal alawm tih lampang ni lovin kar hmasa lamah, zirlai hmasa lamah te thu tih tlukna zalen tak mai a kan neihna hi. Hei hi Pathianin a ngaih pawimawh avang a thil tam tak inthlak danglam a awm a ni. Amaherawh chu he duhthlanna zalen kan neihna ah hian Pathian hian sual thlang rawh se min tihna lampang pakhat mah a awm lo a ni. Chuvang chuan vanah sual a lo luh a, sual dintu hi ah hian Pathianah Pathian hi mawhphurtu, a mawhphurna tur chhe te mah a awm lo a ni tih hi he indona ropuia rawn zir pawimawh khawp mai a ni. Chuvang chuanin kan nunah sual a lo lut a nih chuan kan nunin sual kan lo ti a nih pawhin Lalpan min chhan chhuak thei. Lalpa hi heng sualah hian a inhnam hnawih lo hrim hrim a ni tih hi zirlai atangin kan hmu fiah viauin a rinawm a ni. Sunday ni zirlaiah pawh khanin kan sawi ta ang khan Mathai bung 33 chang 37 tang chang 40 ah khanin buh chi tha thehtu kha Isua a ni, buh chi tha lo thehtu kha Setana, Diabola kan sawi tak mawlh mawlh kha a ni. Chuvang chuan kan nunah hian buh chi tha nge kan lak luh dawn a, buh chi lem a thehtu kha kan lak luh dawn tih kha a ni ber mai a ni. Chuvang chuan kan zirlaite Pathianin kan zatan malmin sawmsak sela, Kar leh zirlai, zirlai sawmna kan inhmuh leh theuh kan inbeisei a, kan thupui tur hi indona a zawm tur dan te tih a ni a, Lalpan damna hriselna tha te min pe theuh sela, kan inhmuh leh theuh thei nan min kaihruai zel rawh se. Amen.